Invite chỉ bài phép của lại với nọ chuan find your IC ESC tỷ bảo tồn nu ngủ lệ lệ đàn cần in hầu ngã mất sign hemi gần sang lúc ngã enter your password at the con i Facebook password ni lavin i phone password tur i lock screen password tur ko chú đây là một thầy lâu phone ni chuan cái number nia cái number hian cậu WhatsApp lama min lâu bên mấy là chuan kalau puyang cho ani lo pon i password ngai kher ka i mule kher du ni lo pon ti hian ti dan rada ko hril chenga cloud kan en how to pon thaw mahse kan hril rem che entranila in Facebook trani log out anga reset the password ti medanga i password ti reset anga forget the password thih imet lenga login ni lo khan forget the password thih imet lenga forgot the password thih i phone number enter anga phone number enter log 0099437880 enter anga chon find your IC metanga ikhan ESC kha ESC tunami kha mo i password theng to khan ilut me nga ke chon ka ti bau ton hui kan login nge ta hian ta zokhen tikhan accord kha SMS in lo lu tanga accord chume nga accord khai chunga kan pause log nge ka personality ni vesia personality ni boxia chuan mi enter zone hu khan password new password to kha enter le me nga dikhan hian chuan password thar kha inei to men ngai password kha theng hil to lo la theng hil to lo tu hang dan yam chuan kan en how to ra kan lu tran ve tong kha thiang deuh thau kha nia find your IC ti medanga Facebook atang log out ang find your IC medanga phone number enter lenga number enter le log nge 60099437880 John enter zo khan tihan Facebook ti bau to nu khan i log in le mai thei ta ni mo ti bau to nu password di hriat to lo khan di khan itiang SMS lo lut turin dikan ID tikin SMS kha chung zo kha i metanga chuan i enter nga i password accord lut kha SMS ron lut kha chuan tikhan i password new password di chunga i login mai to don ni ke jong login ve kher don lawa chun chu du lem lawa chuan Facebook lama tiang comment har sat na lampang in nei to lo wani chuan comment ang chi kha kan dong to lo ni chuan ka ti le tang chuan IG lam kan en ve tong chuan ka video te hi min lo share out sakin min lo like sak ve thin turin kan en chawa chuan invite ni man nu mutui mangthra ve ko la chuan video dot le kan in hule thau do ni chumi ma chu IG lo lut tam lo la zo te in ti mi ka zo la nu in ti mi kha khatiang lai mol mang tak tak kha lo thir lo share lo la nang ni chumi pang ai ni kha